Pajeti chu zinga thovin makeup ain noi mula social media lama live zui ngalin a followers te zot na chu achanga ama hi social media influencer ni in a fans te nena chuan vun en kol na lam hoi thuron te pe in an zo na chi sang achang bok railo te nuwa school cultura in siamin ruma chu asan pa chuan anu nen chauka a anti ti le zuaya anu chuan an ni tin sen so hau tak zia tele hospital a po rim taka na athok chung po sum anin dei tok zia te lo soin aril ru a ha mel le pajeti chuan a le khathon dun te a in fel lai chuan brand pakhat social media lama fakna a chua sak te ne na tangin a hlo dollar sang thum lai adong ti muin phur takin anu ain tirwata a hlo chu phekop branded leinana man ngal adu thu soin anu ero chuan a college fiata na khol rizok turin alotia soito angin pajeti hi social media influencer te zinga mi lum lo berpol ania heng athil fak thin na atang te hian sum tam tak a hai luta alo in la celeb velak lo to bok nen mi muwa chuan chung ko kho sa thei tak anga lan adu awangin mi apartment chevel nom mel tak tak te chu an in le lo ang mai in social media a pho langa a thian te kar changkang tak nei ho a in lam tir thin bok lakin loka chuan a thian thaber te pani alden le queen te chuan kar changkang tak mai chuan an ron lama ti chuan an thian sa ho hian pajeti bialpa zai thiam lar tak Jordana music video shoot lai mek chu surprise to min an chuak ta ani unau pani brin ni le camera na te po ron langin school kal turin karin anin phur meka camera na hi zirlai lar lo ve tak tunlai tong takin loki an tiang chi hi ania afarnu brini phei chuan sikula midangin an unawa an mudun hi adu lo shim camera na thian nei chun nisai po hi camera na ang thawa mi hriat lo chi ania anin ko ngai phian mai brini hi Jordana ngai sang mm2 a fan ru kolonia a hlate po angai thlave na sa hle camera na chuan chim takin afarnu chu run lui thinin ami ngai san Jordana hlate chu a soi chiat sakna sa thei hle pajeti te thian za ho po chuan an tumram thlengin Jordana surprise na a cake ur sak te po chu a han phora Jordana trailer ma chuan dingin a thian te hna chuan a follower te lo mu ve atan TikTok live stream a thla lo lak chak turin atia ti chuan live a thla la chung chuan Jordana trailer chung chu anan luta chu ta le Jordana le side dancer mai che pakhat te lungchim taka anno dun lai chu an va phok ta dancer chuan ngai dam dil ngal thuain pajeti chu angai san sia soi pa in rem na chi bai buk a han tuma pajeti thinrim lutuk chuan a cake ken lai chuan a vom ta chor mai thil engkim chu mun sanga a fans te chuan life in an lo thlir ve thupa Jordan ka then che miten nompa ti te chuan a han aw vaka camera lo keng tu aldeni chuan live make alani thu a soi chuan pajeti chu a hril hai ngei mai aldeni phone ken lai chu sakin live stream chu a met top ta atu ka chuan pajeti chu tho chuak pe lovin khum betin mangai na alana hlea anu chuan ei in tur te po ron pe in a fanu thin lungna chu a thiamang tokin a han nem ve a pajeti chuan in then na lam ai ma chuan a followers te zong in thil thleng an lo mu vek kha pui ati thu soin kho eng po a mu ngam arin to lo thu a soibok chuta a thianu queen chuan a tha ti aron zota phone in anin bia pajeti chuan a that thu le Jordana ni na diktak mi pui ma a pholan anita chu alom jok thu alo soya queen chuan TikTok en vat turin alo shil pajetin a han en chuan social media lama a tra laya a nap ron por pep mai chu alo dar chiam ti a han mu chuan a zakle mi te chuan pajeti nap tol wang chuan bubble girl ti in nui za siam nan an mangta pajeti chu amangang hle aming thatna zong thok le khata ti chiata a han tamai chu uyati hlea pajeti sponsor thin tu beauty product pakhat CEO Jessica chuan ron khol zuin amol pho ema wanga
an contract ti top mai angai thu aron sil hun te han liam le deuh hlek sela boruak are huna tho ho le mai jok tha a hriat thu te aron soya an contract kal lai chu ti top leilok adu thu aron sil ani school lama queen le aiden te po ti dunin aiden chuan pejeti chu kongtin renga mal somna tam taka dong to a pathianin achan tur to ka ruat saknia angai thu a soi chuan queen chuan aideni ngai dan chu mak atile pejetin school aron thlen chuan midang ho te chuan an lo deu so ngal hlom hle mai heti lai me khian jordan ave thungero mi puite lom a hlo tula pejeti te thian ho chuan jordan chu relzuin tunma a thau chiat ve thin ziate an soi chuaka pejeti chuan ama wang liawa jordan chu ron glow up thei ani thu soin a in chuang ve hle chuta a thian nu chuan fui phur so savin ani te chuan jordan ang ama aya tha midang I cher chuale angaya ni chu alo tia Aurina chuan prom king le queen than ani tur thu an ron puanga ajiti chuan jordan a pet thlak nan shim point prom king atan an skula mipa loki ber ti glow up dan idea thadeu aron nei hlul mai an thian ho chuan an phur ta hlea prom king atana cher tur chu zong chho tranin an mit an han len kwalta a reilo te a camerona chatlalai chu an va muwa an mit ala ta hle a social media te an han zong chuaka social media lama po in mang vak lo chi ani ti an thiat phei chuan camerona chu an mi du zong tak along nita a chuwa chapa camerona chu jordanan skula ati du da thin hle ti an thiat le phei chuan pejiti chuan camerona chu a thil ti tum ti puitlin nana man tangkai achak le zual tak zet atuka pejeti chuan camerona school ron thlen hun chu lo changin fundraising event atana thalak lama puiturin ava somvel chin phota amai ro chu an sum tuak na tur chu prom night sen sawatan ani ti a hriat rualin camerona chuan pui adu lo ngal pang mai hun khoral na mai ni in angai tlatani brini chuan anu tapa lo chan dan nel om lo zeta wang chuan pejeti bula chuan thupa alo choi ngal mulmula a school kalpui te ho hrim chu angai nat lo wanga thil tha ti sak adu lo nia angai thu a soibok an ti vela tangin camerona chuan sakor enkol nalama a hun ola vapui ve thin turin a in peti pajeti chuan a hrechuaka ti chuan atu ka sakor ina chuan vakalin a bei seilok angein camerona nen chuan anin tong le a sakor kha zirtir turin awangen ta ani atira pejeti chuan marks kornan sakor in te chu a han ti fai pui vel phota ti chuan sakor khal te chu an han in zirtir ta a hun lim om tak mang donin bei seya in anin nel ma ta viau mai atuka pejeti chuan sakor khal a zirtir wangin camerona hena chuan lom tu te a han shila an thian dun chuan karaoke party na a telpui turin a somzui atira camerona zok chuan hre deuh ma sela a thian traber nisai chuan kal achak keta wangin a kalpui ve tange nge a party na hunan thlen chuan camerona te thian dun chuan an na tur mun nilowa an ti an hai mot lo pejeti chuan boruak vuak hot nan in ti zai takin a han sai vela relo te a abiapa a then tak jordan apo aron thleng ve zui trailera a mai chetom pui ngei mai kha ala ron hruai shama pejetin jordan ate pani a mu rual chuan a thin rim so le ta but mai azai me kani ti chu a thei ngil lo chau chuta camerona chuan pejeti omdan mak chho talu tuk chu a hailawa rang takin stage lama tlan chawin pejeti chu a han zai pui ta top mai an pahnia an zai chuan rin ai takin mi puilom an hlo tarewa boruak du omlo han soi tur em a thleng talawani camerona chuan pejeti chu thla ho in a motor chunga chuan budgetin a pars chu a han hu chia lui ngata hei hi nakina anin mu le hun chuan lamata na ada ani atuka chuan brin chuan a unau pa camerona chu dop velin pejeti ne na an omdan vel chu a han zota camerona la chu a engama main azam chenga ringot chuti lain pejeti po jessica in aron belol
ani min lama an zai na video lo viral chu alo mu ve thu ron soya camera na chungchang po zot zuin pejiti chuan camera na chu chhelo le lar tak Jordan a ai po a milar zok ni tura cher chua atum tur thu phur takin na lo soi Jessica po chuan pajeta thil tum ta chu alo phur pui hle a hlot ling thei ani phot chuan an brand lama tangin engkim an sponsor le vek tur thu atiam nge nge camera na te zaina video viral chu brini chuan a han pora camera na zaklu tuk chuan athil in lai a phu chuak thot chuta pajeti chuan brini chu ron kolin camera na motor chunga thil a thlaunia a hriat thu ran soi brini chuan pajeti chu an in lama lo leng luta ron ngai ven mai turin alo tia minute reilo te a pajeti chu phur taka ron thleng zui ngalin pajeti chuan zai takin camera na chu sakor khal zirtir le turin a han nge na camera na chuan tim deuh takin arem tilo ngam silo anin zui chuak le ta an sakor khal na chuan thil chi sang sang te soi dunin an ti tia ama aya thul zokin anin po le zualta a chumi nuwa camera na chuan pajeti chu mun pakhata hruain thla alakwala pajeti hi hetiang huna hian alakal ngai lo hrim hrim awangin nuamati in na phur hle coffee te indunin an chung ka chanchin thlengin an ti ti chhota camera na chuan a camera man lai chu anu ta hlui a ro em ani thu te a han soi chuan pajeti thinlung a hne tak zet pajeti po in anu le pa te anin then to thu te anu chuan nurse na rim taka thokin chung ko tan thei top a chua thu te chu a soi ve a pajeti chuan camera na chu ai deni birthday lom na a kalve turin a han som zuya camera na chuan a thian te ne na local ve adu thu a han soi chuan pajeti pon alo rem ti sak ngal thlap an birthday party ya chuan theme an nei don awangin camera na nisai le brini te chu hak tur zongin an pazar ngala pajeti chuan athil tumber camera na chei that chu bultan chawin asamte a han me fai saka camera na chu aron chhelo zai zai ta hle mai party na mun an thlen chuan camera na chu nula hovin an lo mel thadu lom khop mai Jordan a chuan pajeti chu renew pui tumin avapan de de a pajeti chuan sira alo nolmak chuta Jordan a bok chuan brini chu mufu lein si ke pui atum chu brini chuan lo du lovin atlan chiat sana a unau pa camera na bula visual kavin camera nan Jordan a khosak tumdan ten omtak a hriat chuan athin ur hle anin suazui ta a tharum lama po Jordan a chuan camera na chu a hne lo na samai camera na chuan mi zong zong mu lain Jordan a chu zak taka siamin Jordan a chuan phubalak nan camera du lai chu pula a the lut ta camera na chuan rang taka char ngalin party na mun chu chua sanatum pajeti chuan rang taka camera na chu zui ngalin Jordan a boy na thlen zong zong awang chuan ngai dam adil ta ina a ho nuwa pajeti chu social media lama alive le a chuti lain Jessica chuan pajeti chu ron texin party na lama thil thleng le camera na landan thar chhelo zet te chu alo mu ve vek thu ron soi tin an brenin an sponsor chunjam du thu aron shil ngal bok atu ka chuan school lama camera na chu alar chho ta hle maya ama zan lama Jordan anena anin sual na video te chu social media lama alo dar le chiam to aniome chuta camera na chuan idea thar ron nain Jordan a pai thlak nan hrim po prom king thlan na a telve chu aril ruk zui ta ani ai deni le Jordan ate chu an lo happening le man to niom takani pajeti chuan skula anin zui lai a mufu le tatlat mai ai deni hi ama a pajeti thian traber kanti Jordan anena anin then tuma life a athalo la tu kha ani pajeti chuan thil omzia man chhotanin thil thleng engkim le ama a amol phona zong zong te kha ai deni ruwa man na vek ani ti hre chuak ta ai deni po chu ain puang zui ta lo
pejeti lem chan nun zong zong miri thei tak ni chunga social media lama mi hausa anga lem chan te kha kuini nen an hriat ruk vek thu soin an puan zar sak du lo zo ka ni ti te chu a han soi chuak ta pejeti le kuini te in biak lain camera na chu aron kal ama zana party na buaina asiam chungchanga ngaidam aron dila school bana camera na chuan pejeti chu room thim tak khala tu ten thalak an song bol thin na hmuna hruain an pani chuan lungchim takin an infop tamol mol mai brinin an info thu lo hriat chuan a unau pa hne pejeti chu prom night ta kalpui tura som turin alo tia camera na po chuan lo du ve main abo zui ngala pejeti chu prom night kalpui ta na som ta ani chuti lai chuan ai deni aron in rola pejeti thil tum zong zong te aron puang fai ta vek mai mi hriat po hlo ngai em lo minaran camera na ve mai jordana paithak na prom king le milar ni tura duan chau atum dan arwa man na zong zong te kha camera nan a han hriat ta ka chuan aril ru an hle mai pejeti chuan in khwal telem na mangtang kai mai nia in ngain pejeti in soifia na po ngai thlatam du lovin akal bo san ta ani ni tam tak liam nuwa prom night man hun tura an ni duan lok sa chu alo in her chuak ta der mai tlailama chuan pejeti chu prom night kal tura ain bot sai pain anu nen ti tiril tak an neya brini nen po in bia in camera na chu prom night ta local tir ram dan ngai tua pui turin apuina awangen top mai ani na taka chuan brini po hi pejeti laka alungoi te chiam lo annuwa brini chuan camera na chu wazong muin aril ru ne sakdan kong awatap ta ani na taka chuan annu boral nuwa camera na hian engti ma atui lo zo to pejeti hian camera na ni na diktak nunphung pa ngai aron phor chu sakle zo kani anu achan to pejeti le zel chu chua lo turin a fui ani prom king le kuina tan pejeti le jordan ate bok chu thlan chu ale ni in thu soi toy anei na pejeti chuan ani na diktak apuang zar ta social media alan dan zong zong chu lem chan na vek ani thu te minaran ve takle khosak harsa ve tak ani thu te po apuang tel bok an in le lo tak thalak ta chu tlang zarin anu po nurse thogrim tak ei khop thok chuak ve trok an ni zia thu te chu asoi tela chu wangin prom queen nitlak lova in ngain a crown don po chu apakir le ta ani ai deni chu phur taka stay saron lon chovin prom queen thar tura ta na thlan ani alo in be save ema amai ro chu principal chuan alo thlang du lo na samai zirlai dang celeste chu prom queen tharata na thlan chua alo ni ta party na pon lama a chua lain camera na chuan pejeti chu aron text lol mipui ma a athu soite chu tha ati thu aron soya chuta asakor en kol thin chunga chuangin pejeti chu aron pana ngaidam indil tonin lumchim takin anin fob zui thainga mozat liam nuwa pejeti chu live lein he mi hun lai hian portugala auma camera na ne na ama a du thu an lo sam dun to na khovel ram sang sanga jin chu tihlotling dunin ni pui chol chu nuam takin nan manga ama a pejitin a thian te hne na camera na lan dan le ni na thak dang lam tura alo in choi pui to kha achak talawani ti entir nan an pani chuan an ban bul ve ve a loser ti tatu an chubok